Ka thianpa ziaktu Nunmawia fan ai. Hun tam liamin kumpui pawhin sul tam vei hnan tawh mah se, ka thianpa zet kha zawng nghilh a har thin teh zawng a ni e. Amah kha mi vak zau ve ang reng tak a nih vangin thil mak deuh deuh te hi a hmu theiin a tawng thei em em mai lehnghal a. Tlai khat chu a khual pang zin haw hian thil min lo hawn sak thu leh chu mi zan la la a ka lam loh chuan ka chan tur thu a nau rawn tirin min rawn hrilh tir a. Chuti taka pawimawh chu thenawm pitar ngawr vei ai ngawt chuan a hlu zawk hle ang tih ringin ka thil lam turin a nau chu ka zui chhuak ve nghal a. An in kan thlen chuan ani pawhin zanriah a lo ei kham fel ve chiah a, lungkham neih loh hmel tak mai hian a thut na thin bik chair a nghen chhan midang zawng ta aia awn bika a siamah chuan a lo thu mu der der a, a ke phah di hling rahna tura a bika siam ni awm tak chang chhah rut mai chu a lo phut hlarh hlarh a, min lo hmuh ve leh chuan Thianpa, i lo kal ve duh lo chu len lai i chan a ni ringawt, a ropui riap riap teh asin a lo ti nghal bawrh bawrh a. A thusawi chu hre vek tho mah ila, a thil min lo hawn sak lamin ka rilru a luah hneh zawk avangin eng thil nge chuti taka hmanhmawh a min rawn koh tirtu cheu chu kan ti daih a. Ani chuan, E khai, hmanhmawh mah ta che, kan la ti ti phawt ang chu, tiin min chhang fel et a. Thianpa, a ni leh, enge i zinna lam chu i tluang maw? A nuam i ti leh ngawt lo maw? Chu chu alawm ka hrilh chak tawh lutuk che, lo ngaithla khiau rawh. Awle, ka lo ngaithla khiau e. Khatia kan zinna tur khua pawh hre mumal mang lo va, Pu Thanga te awmpui pa kan zui ve ngawt kha kan thleng hla tawlh tawlh a, kan bo thui telh telh hi a ni hrim mai a. Ke a hah hnep a, nilenga kan kal hnuah thim thet thetin khaw pakhat kan lut a, thlen in tur nei sa a kan inngaih teh reng nen ka kalpui pa lah chuan hmel hriat reng reng hi a lo nei bik hauh lo mai chu lo niin thlen in kan han zawng chawp tak tak a nih kha. Ih maw? Chu khuaah chuan iptepui ak tlangval pahnih hmelchhe ve tak mai te chu kan han ropui lo dun khawp a, thlenna dila kan zawh apiang mai chuan min thleng duh reng reng lo hlawm a. Chu mai a ni lo, ril a tram tawh si, an chaw bel kan melh zawk hman chauh a kan chhuah a ngai leh zel a. Ril tram kaw ruak tawh lutuk ri ruih ruih leh an leika kan rah rik An han inchhawn vel chu e, ropuina rama leng hi kan ni lo chiang asin. Nakinah chuan thlen in nei lovin kan tangkhang tak ngial dawn a, kan hriat avangin ka thianpa hnenah chuan, Umm, zawt buai tawh lovin kan lut tawp ang a, ipte pui ka bang tawp ang a, kan thleng a ni mai, ka ti a. Tichuan, in pakhatah hian ka lut pawp a, ipte pui kan bang hmiah mai a, kan thleng chu a ni der mai bawk a. A hma khan tiang khan lo ti ila chuan kan kual kan kual lo tur a nia. Kan thlenna te chu an feh an lo haw har deuh nge ni, chaw an lo chhuang dawn chiah a, min thlak kep ve nghal mai bawk a. Chaw an hmin a, chawhmeh an han siam chu an lo neih loh lai tak mai hi a lo ni a ni ang chu. Enge a nih pawh ka hre lo, an chawk ri rawt rawt a, a so phul zawngin hnah hring hi a rawn lang leh zeuh thin a. Teh maw, chu khua pa ho te chu an sahmim hi an pui tha hem hem khawp a, kekawr pawh an ha thei lo, puan an veng tawp ringawt a, an han thu te chu e, an sahmim no khat bel tia chu an hung fur hlawm mai mawle. Chu mi tuk zing hma takah chuan kan zinna tur lam panin kan chhuak leh ta vang vang a. Kan thlen ni tak chu kum khata an kut pui ber an hman tur ni chu lo niin chu kutah chuan an hmeichhia kum sawmparuk chin chung lam chu khawih thiang vek an ni a, an nula hmeltha pakhat phei chu dai lam panin an kai dat dat reng mai mawle. Tlaiah chuan a puan mawng a khak tal mai asin. An hnam tan chauh a ni si a, ni lo se chuan aw, a kakpui lawn sak atan a it awm ve tak tak chu ka hmu nual mai, ka ui hlawm hle leh nghal tiin a zinna chanchin tlangpui chu min han hrilh a. A ngawi deuh vang vang a, a chalh ngal ve hle tawh chu tuai vat vat pahin, Chi thlah lova thih mai hi ka va han hlau tak em, a'n ti ringawt a. A ipte a dap leh ruk ruk a, E khai, ka theihnghilh mai dawn alawm le, hei hawt tak hi chu aw, kha, i thil tur chu, a ti a, lehkha thil fun hi min pe a, kan la chu a rit deuh nelh a, ka hmuh hma hauh chuan ka lawm ru veng veng a, mahse kan hawng a, kan en hnak chuan lung lek a lo ni a, Eheu, i thil lo hawn chuh ka ti a, ani chuan heng laia awm ve lo a nia a hlu i ti viau lawm ni? Tichuan an rawn haw lama An lawi khalh liam te chu kim chang zawka min hrilh a intiam hnuin kan inbang tha ta rih a. Chutia ka thianpa zin hawngin a thil min lo hawn lung si lo taka ak chunga in lam pana ka kal mek lai chuan in kan thleng a. Ka chhungten enge min lo hawn min han zawt ngei a. Phur lo zeta ka kekawr ipte atanga lung lungah pawh Ze mawi lo ber mai leh vawkpui ching pawhin melh pawh a melh peih lo tur chu kan phawrh ang a, an hmuh a kan lek va tur chu ka ngaihtuah a, ka zak ru ngawih ngawih a, engtin nge min lo fiam ang a, engtin chiah nge min lo deuh dawn tih lah ka hre si lo. Ka rilru te te in he mi chimawm lutuk hi chu ka la thungrul ve dawn khawp alawm tiin ka ngaihtuah a, chu bak tih theih dang a awm hek lo le. In ka thlen chuan ka rin ang ngeiin enge ka thianpa chuan min lo hawn chu min lo zawt ta ngei a, hreh tak chungin ka ipte chu kan zen a, kan phawrh a, a fuhna lehkha ka hawn hma chuan ka nun Mama kha chu a intuam ve thlap alawm, a hma a a lo hawn che ai chuan kawl that pawh a theih deuh dawn kha a lo ti a. Ni e, a hma chuan bawngtil muthil tar min rawn hawn tawh a, dah that atan a tlak loh em mai bawk a. Mahse, tun tuma mi pawh hi an hmuh hunah chuan a ropui bik loh zia an hre dawn chiang alawm. Ka chhungten nghak hlel taka min thlir lai chuan a tuamna chu kan phelh neuh neuh a, kan kheh chhuak chiah chu, Eheu, i thianpa thil lo hawn chu a man a va tlawm dawn em? tih riin a rawn zui nghal vat a, a mizia an hriat chian em avangin mak an ti hauh lo va, an nuihza chu an nui dar dar a, an hlim phah phian a, mahse kei chu ka hlim ve lo, ka chunga a thil tih thungrulhna hun ka nei thei lo chu ka thin a rim tlat. Tuk khat chu zingkar hma em em maiah hian ka thianpa chuan min rawn kai tho a, kawng kan hawn a, enge ni a tun ang zing hma lutukah te tia ka zawh chuan nia hei ka ute ramva kan rawn zan haw a, saza an rawn hawn a, a check siam a hmanhmawh thlak si a, an indaih lo nen nang lo han ngam tlak vak ka nei si lo va ka rawn sawm tawp mai che tiin min chhang a, chuti na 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 chu han puih loh ka hreh deuh a, ka chemte chu paiin tho phang takin ka zui chhuak a, an in kan va thlen chuan dawt lek min lo hrilh hi a lo ni a, an zin tuma a lawi rawn hawn a rawn khalh liam avanga ke ruhna dam thei lo talh an lo tum lek hi a lo ni a, dawt sawi pawh ni se tun tum chu a thinrim thlak vak loh. Mahse, engvang khera thu tak sawi lova min bum duh kher nge a nih chu pa chauh lo chuan a hre lo. A mak hi ka tia, midang lawi khalh hi ka hre fo tawh a, mahse, khama han khalh liam khawp khawpa khalh nasa erawh khawvelah an piang tam bik lo tawp ang. Ani chuan ti hian a sawi a, Kan zinna khua kha a hla tham ang reng si a, hmanhmawh taka kan rawn kalpui loh chuan kan rawn thleng har dawn lutuk a tin ni. Khatia kan rawn inkhalh tur kha khaw chhung kan pel hma atangin a kal tha duh lo reng reng a, han nawr ila a tang ang tuk a, a ding mar ut reng ringawt a. Ka tih ngaihna hre lo chu kan thlen inah ka kir leh a, an kut hman nia an hal puah hal bang tlep hnih ka va dil a, chu chu a ke hnung bulah ka han hal a, a puak ri chu a hlo avangin a lim thut a, kan in um tan ta a. Mak ve deuh chu hmun danga peng lovin kan hawna lam tur kawngah chak takin A tlan nal nal a, a pan ding ve nghal nal nal mai a, a hahthlakna a sawt khawp mai. Kawngah chuan tluang takin kan rawn inkhalh zel a, mahse kan thang rei deuh hnu chuan a chau ve deuh a ni ang, halpuah thawm pawhin a kalsawt tir hlei thei ta mang hauh lo va, a meiherin awmzia a nei tawh lo va, han vuak deuh thak thak pawhin a kal tir thei tawh mang tlat lo. Chau leh hah takin kan rawn inchhawm zel a, mahse khawchhung kan rawn luh dawn hian a kal duh tawh miah lo va, kal chu sawi loh, din pawh ding duh lovin a bawk tlat mai a, chutianga a nuar tlat chu kei ka rilṭam tawh leh chau tawngkhawng tawh thinrim chuan A mawngah halpuah pahnih ka zep a, kan hal mai chuh. A ding zawt a, a lim puat a, dai kawn khamah sawn a liam thla vang vang mai mawle. Engtin nge a thih loh zawk ni? A tlan chak thla ve ngawt ang chu tiin a sawi a. Kei chuan, Engati nge chutiang ei tih kher a, in rawn thleng tep tawh tho a, chawlh tir ve lawk mai tur alawm ka lo ti a. Ani chuan, Rilṭamin chawlh lak a phal tlat lo a ni, tiin min chhang et a. Kei chuan, A nih leh engtin nge in lak chhuah ka ti a. Ani chuan, Ka pa kha zawt rawh, kei chu ka tel ve tawh lo, tiin min chhang a. A ni lo zawkah ka ṭap. Mama, in ṭhianpa, i school kalpui ṭhin pakhat, Zonuna an ti emaw ni, khami pa kha Tun mai khan lungphu chawlin a boral thut a ni awm e. Hei, i number an nei si lo va, i pa an rawn hrilh a, engtin nge ni ang? Kal mai na tur a va awm awm lo ve aw tiin ka lehkhabu chhiar lai chu min rawn thawng harh a. Sana kan en a, dar kua a lo pel tawh a. Tun ang zan zanah chuan khaw hran a ni daih bawk si a, muang marin naktukah kal zawk mai ang ka ti a. Ka nu chuan Ni e, a pawi chuang lo. Tun ang zanah chuan motor pawh a buaithlak dawn em mai, a ti ve bawk a. Zing a lo ni a, ka thianpa te khaw lam pan turin motor ka han chang ve ren rawn a. Rin aiin motor hmuh a harin seat awl a vang em em mai a. Tuk pumin motor hmu lovin ka hawi hai tluan ta thak a. Chaw te ka han ei kham a, tha tharin motor ka han chang leh a. Rei ve khat ka chan hnuah chuan motor chu ka hmu ve ta hlauh mai. Tichuan ka thianpa te khaw lam panin ka hawi thaw ta vek vek a. Rin aia kan tluan loh avangin ka duh hunah pawh ka thianpa te khua chu ka thleng han ta ngang lo va. An in ka thlen meuh chuan ka thianpa pa chu an lo vui liam der tawh mai a. Ka duh huna ka thlen loh avangin ka inthiam lo hle a, mahse ka thei ang tawk a ni miau mai si a. Ka thlen ve leh chuan ka thianpa chuan i rawn lang thei tawh dawn lo emaw ka tia i hmel hmuh chu a thlamuan awm hle mai tiin min lo dawng sawng a. Zanriah kan han ei kham a, hah te a dam tawh bawk a, Khawhar in leng tur te rawn kal hmain i pa thlanah zu kal ila, a vuina hun ka rawn nang hman ta si lo va, i pa thlarau pawh a zahawm alawm tiin ka thianpa chu ka han bia a. Ani chuan, Aw le, Marina te nen khian kan zu kal dawn nia tih pahin a bula mi chu a melh zauh a. Tichuan, ka thianpa leh Marina nen An hming ka hriat loh, keimahni ang rual tlangval pathum te nen chuan kan parukin thlanmual lam panin kan inzui thla ta a. Thlanmual thlen hma kawng peng lian vak lovah chuan min penpuiin a piah deuha mi inhnuai meikhu lo chhuah vut vutnaah chuan min luhpui a. Kan chhuak leh chu lung a lo puam deuh tan tawh bawk a ni ang. Ka thianpa chu a pa ngaiin thlem ngai khawpin a tap tan ta nghal mai a. Ka thianpa an ṭah takah chuan kei lah lo lung puam ve tawh lung no chuan a pa pu hnuna chu mitthla chungin ka mittui ka lo hru ka lo hru ve bawk a. Thlanmual kan thlen chuan unau hmelhai a ni tawh a, hmeithai chhangte kan ei pawh a thawk tha viau tawh bawk a, khawiah nge pahnuna thlan chu a awm kan ti a, Marina chuan sawlai piah deuha a vung thar ber saw a nih saw tiin a kut zungchal chuan a kawk va a, chutih lai chuan kei chuan Ka hmu duh tawh rih lo, hetah hian ka lo awm ang e, tiin ka thianpa chuan chawlhbukah chuan thuthmun a rem sauh sauh a. Marina chuan ka lo awmpui ang e, tiin a ngaihtuah deuh thu chu min hrilh sar sar a. Kei chuan, Zonuna kha lo awmpui mai rawh u, keimahin ka va kal mai ang e, tiin thlan awmna lam nia Marina kawhna lam chu ka pan phei ta a. Thlan vung thar lam tak mai bul ka thlen chuan ka chhangte ei chu a thawkna zual thut emaw ni, ka hnuk chu a ulh zual thut a, tui em em mai hian ka tap ta hliam hliam mai a. Ka ṭah tui lai tak mai chuan ka darah hian dam dep dawpin min rawn beng thak thak a, ka han hawi chho va, Marina a lo ni a, nuihza insum tih hriat tak mai hian a hmui a hup a, a khur ngat ngat bawk a, ka ngaihṭha vak lo chuan tinge i nui a ka han ti a, ani chuan hei hi chu nimina veng chhak pitar an phumna a nih hi a'n ti mai a. Lungchhia a reh chiang duh teh sin aw. Ṭah lai ban rel ta che. A thlak hlelh em avanga hlimna chu a nuna bet reng tur a ni lo va. A sum pawhin lei dawn se a tak fir ṭha ngat chu a neih zawng zawng pawhin a daih lo mai ni lovin suma lei chi a ni hauh lo bawk. Chutiang bawkin lungngaihna leh ṭahna hian pan bik leh tum bik nei lova a neitu bika duan tumah kan awm lova, hringnun kawnga kan tawn tur leh kan hma inchhawp a ni ve reng a ni. Chuvangin zahpah a nei lova, luhhrehna thinlung a nei hek lo. Clement-a chu khawlai fa a ni a, a tet te atanga pa hmangaihna vawikhat te pawh dawng lo leh a pa hmel hmang awm pawh ngaihruat thiam lo khawpa pa nena inkar hla leh fahrah a ni a. A naupan lai atang rengin mite endawng leh hmuhsit niin a khawlai leng haw te hi tap lova inchhung rawn luh aiin tap chunga a rawn luh hi chhiar tham khawpa tam a ni zawk thin a. Chuti taka a naupan lai atanga mite hmuhsit leh diriam chu ni mah se, lung delh loh, thing delh loh nafam chu hmusittute epna karah chuan a rawn rawl thar chhuak chho ve ta a. A rawn rawl thar chhuak tihah chuan amah hmangaih taka enkawltu a nu chuan car accident-ah a thihsan leh hlauh mai si a. A hringnun hian awmzia a nei lovin a hria a, hlimna tih hming erawh a hria a, a tem pawh a tem ve zuai hman, mahse a awmzia tak a hriat hmain a kiansan leh si. A kawng chu thimin a bawm a, Thim zingah chuan hma lam nia a hriat lam chu a rin pan ve ngawt ngawt mai thin a, a tan khawvelah hian enge damchhan awm ve reng reng ang le? A beiseina nungin a hma lama hlimna hmun a hruai thlen ve hun tur a thlir tlatna avanga nungdama la awm ve hram hram chauh asin a nih. Hun a liam zel a, kum te a lo vei zel a. A nuna mi pawimawh leh A nuna hrehawmna ata hlimna kawng a zawh vena atana a kawppui tur a tawng ve ta a. Mahse, chu pawh chuan kum hnih bak dampui lovin mual a liamsan ve leh a. Chutiang a nih hnuah meuh chuan a tana khuanu ruat rengah chuan a lungawi zo tawh ngang lova a vui ve ta a ni. Lalpa, midangte angin nu leh pa karah ka piang lo va, ka naupan lai zawng zawngin ka nu bula ka mut lai tih loh chu ka hnenah hlimna min thlen lo va, pawn lama mite min hmuhsitna leh diriamna zawng zawng piah lamah thinlung chhungah na tawp min tuartir leh zel a, ka lo hlei kang a, ka hlim ve dawn chauh tiin hmangaihtu ka neih chhun ka nu min laksak leh a. Beiseina avang chauha nungdam hram hramin chau takin ka nun leh hun ka hmang chho hram hram a, chumi hnuah ka nuna hlimna lo thleng ka kumkhaw hlimna ni tawh tura ka ngaih ka nupui chu rei lo te ah min lak kian sak leh si. Enge he khawvelah hian ka dam chhan ni a? Enge he khawvelah hian min mamawhna chu? Tiin a beidawng lutuk chuan Pathian chu a dem a, a chhuah chhal hmiah hmiah mai a ni. Chutianga rilruna leh beidawng tawpa a awm lai chuan damhlutna pawhin a nunah awmzia a nei thei ta lo. Hrui zen lain inawhhlum mai chu a tum ta a. Chutia inkhai mai a tum lai tak chuan Pathian aw a hre ta a. Ka fapa, i tawrh leh i nat zawng te kha ka hria asin. Mahse, kha i tawrhna zawng zawng kha ka hmangaih che avanga tawrhtir che ka ni. I pian hma atangin ka hre tawh che a, i nu puma i awm hma atang tawha ka ruat lawk i ni daih tawh. Nangmah ang bawka thihna avanga lungngai te, an lei hmangaih te avanga natna tuara lungngaia kun mek te, damchhung khawsakna avanga hrehawm tuara beidawnna khura tla lut mek te, harsatna hrang hrangin a tihbuai mek ten thlamuanna leh beiseina an neihna tur atana an hnena thuchah puang chhuak turin chung ho kawngah chuan ka kal hmasak tir che a. Chumi avanga hrehawm tuar i ni, i tawrh ka phalna chhan pawh hi i la hlim dawn vang a ni, tiin Clement-a chuan Pathian aw a han hriat chuan a lo vuina zawng zawng te leh a hmangaihna avanga kawng harsa a zawh hmasak tir avanga a lungawi lohnaah chuan Pathian hnenah ngaihdam a dil a, a hmangaihna avanga a tana a lo ruat sap lang kawng chu zawh turin lawmna mittui nen hlim takin a nun chu mite rawngbawlsak turin a siam thar ta a ni. A thuchah hmasa ber an lei hmangaih, an kawppuite, an ngaihzawng, an hmangaih em em ten an kalsan avanga na tuara lungngaia kun mek ten Pathianin ama zia hmangaihna mihringte thinlunga a dah chu dema mawhchhiat thintute a fuihna thu chu hei hi a ni. Ka thian, i hmabak hun lo her chhuak tur thlir dan han zir chhin teh mah. I awm hmun ata kha i tal chhuah vat a ngai a nia. Khatianga lungngaia i kun reng chuan maw? Mi van duai ber ka ni tiin i inkhawngaihna chuan a chauh tir che in sual chuan a bawh bet reng ang chenga i vanneihna hun a lo thlen i nghak thleng zo lo mai dawn asin. I natna thlentu Hmangaihna der avanga khatiang taka i tuar kha ka dem lo che a, i hmangaihna thu tak kha ka chhuang tak zet asin. Mahse, hlauhthawn leh venthawn em em ka nei. Chu chu nangmah bumtu hmangaihna der chuan Pathianin a pek che hmangaihna dik tak leh thianghlim chu a rinhlelh tir chein sirah damten i hnawl mai ang tih mawlh mai hi a ni. Ngai teh mah, i hmangaihna dik leh rinawm tak kha a dawt ve ngai loh kha tiraw? Bumtu tenawm avanga hmangaihna i sel dawn a nih chuan i hmangaihna i thinlung chhunga mi Pathian atanga chhuak ngei pawh kha i hnawl ve tihna a ni dawn a nia aw. Hawh teh, indawmkun reng lo khan vo van boruak thiang lam thlirin hmangaihna dik neia Hmangaihna thinlung petu che Lalpa Pathian lam hawiin han dak chhuak la, i hrehawmna ata hmun thawveng leh nuama chuang chhuak turin i pheichheh han rem teh khai. Ani chuan natna i tawrh reng a phal lo va, i tan kawng thar a hawn sak che a, i hlimna a thlen loh che i ring em ni? Amah chu panin i phurrit a hnenah nghat la. Anin a ti thlawn lo vang che. I hun liam tawh te avanga lungchhiat reng ai chuan i hma baka hlimna lo hmuaktu che hian i thlen thuai theih nan chah lai ban rel ta che, tiin. Liam hnu nunhlui khua a thiang vuk a, ni eng pawhin ni dang aiin a en dan a var lamin a lantir a, van boruak thiang kuk leh dum pawl ruih pawh hliahtu chhum rang nei lovin Kawlkil tawp lehlam atanga kawlkil tawp lehlam thlengin chappui kang var hlim ang maiin a fai thiang kuk mai a. Hawina lam apiang mai chuan eng thawlna ruk riau min thlenin mitin a hmuh apiang mai chu hlimna kawltu ni vek mai hian an lang hlawm a. Kawngkama sidar thing nipui hun thawi damtu ni tur reng a siam ni mai awm a mawi, a khat mawi tawka inphun thlifimin a chhem zawnga a hnah ri siau siau te chu eng emaw damdawi atana tha tak zawng a ni ngei mai le. Mawina phena hahdamna awm hi thil siam zawng zawngah hian dah a ni vek angem le? Nge ni a, hun tawna zirin thil siamte hian mihringte thinlungah thu an sawi mai mai zawk ang tia ngaihtuahna kawma zawhna inzawt chungin chhuah lam ni chawhma chanve a sang laka inphenna atan Kawngpui sir vei lam sidar buk belin ka hma lam kawng chu ka zawh zel a. Eng dang mah ngaihtuah lova hma lam pana ka kal mek lai chuan tlang chhip chu ka lo chuang chhuak ta der mai. Tlang chhip ka han thlen chuan duat taka Happy leh Beauty tia a hming kan koh Rose par, buk leih lawia par, an bul hnaia mite ang lo taka rimtui danglam bik tak nei, a sen leh a var te chuan an mawina leh rimtuina min hlan thlak hlelh em em hmel pu ni mai awm hian thlichhem zawnga an par leh kuhmum te ka lama rawn bu siau siauin an rimtui chu ui lovin min chhuahsak chem chem a. Hmun dang pan hmasa lovin kan Happy leh Beauty lam panin ngil takin ka phei a. An hnen ka va thlen chuan Beauty lo thik suh aw, tunah chuan hlimna ka neih zual zel theih nan malsawmtu ka duh a, i unaunu hi kan fawp hmasa ange tiin Rose par var zawk hnenah chuan thupha ka han chawi hmasa phawt a. Ani pawhin a pawm a ni ang, thlichhem zawng chuan a bu nghel nghel a. Tichuan, malsawmna dawng turin Happy par chu dim te a ka kut pahniha dawmin Happy ka lung a leng ngawt mai, hlim taka nghak zel thei turin min ti chak ang che aw tiin ka fawp ta a. Ni e, Happy leh Beauty te hi chu ani nena kan inhmangaihna bul min tanpuitu leh kan inkara thuthlung nghet tak min kawlsaktu leh thuhretute an nih avangin an hluin an zahawm dun em em a ni. He tlang, Lungdum tlang tia a hming kan phuah hian hman atang tawhin koh bikna hming a nei ngai hauh lo mai a. Mite chuan Tlang ti ringawtin an sawi thin a, an len dawn pawhin tlangah leng ang u an ti tawp mai thin. Mahse, ani nen chuan he tlang hi kan inhmuhna hmasa ber leh hmun a ni a, kan inhmangaihna bul kan tanna hmun leh kan tana khawvel thar a inherhchhuahna hmun a nih avangin hla pakhat Lungdumtu nang chhing zo ka tawng lo tih hla chawiin Lungdum tlang tiin lungrual takin kan phuah dun ta a ni. Kan ta neihin kan ngeina dun em em thin a, hmun dang zawng aiin kan thlahlel ngawih ngawih thin. Eng emaw chang hi chuan fiamthu deuh nan kan han hmang ve a, kan len dawn te hian lungdum leh tawh ila duat tiin kan nui dun kar kar thin. Tichuan, he tlanga chawlhbuk hma lamah hian rose a par var leh par sen kan phun ta a. Kan inhmangaihna chu mawi taka a vul zelna atan mal min sawmtu atan leh kan inhmangaihna min hriatpuitu atan a par var zawk chu Beauty tih hming kan phuah a. Chutiang tho chuan a par sen zawk chu harsatna leh buaina te, hrehawmna leh kawng bumbo karah pawh kan inhmangaihna chu kan hlimna a ni reng dawn a ni tih thu kan thlun nemnghettu leh min hriatpuitu ni turin duat takin Happy tiin a hming kan phuah bawk a. Anni pahnih chu lunglen leh khawhar chang te, hrehawm leh nat chang te, Chu mai ni lo, hlim leh lawm chang pawha kan pan leh inhnemna ber kan tana thian hlu tak an ni ta reng a ni. Saki thei kung tar lam tawh tak kawi deuh chenga ding phiar fat mai zara a hmin duk tha chu a naupang ho ri nak nak chuan chu tlai ni tla tur hlutna leh mawina chu engtin emaw tak hian an ti zual riau hian a hriat a. An chet zia leh awmdan phungah chuan Pathian ni tlai a ni tih reng a hriat loh. An hlimna leh an nawmna hmuh erawh a nuamin a hlimawm hle thung. An remhriatna inang lo tak tak avanga an chezia inhrang nuaih te chu anmahni tihmuhnawmtu leh An lawmawmna lai tak hi a ni reuh leh nghal a. Chutia hmuhnawm ti tak leh rilru kawm melh melh chunga theihai buk hnuai atanga naupang ho che tla ka thlir mek lai chuan tlak lam zar te pakhat chu a ri deuh tiar a. Chu mi rual chuan mipa naupang pakhat hi a tla thla tel ve hlauh mai. Lei a thlen rual chuan Lalduhawm a na em? tia a thiante hlauthawng tih hriat taka au thawmin a zui nghal zat a. A thente thung chuan a nel a nel i ti a, i ngam viau a nih kha, I tla har zawk ngawt alawm tiin an awmna atanga chhuk pah chuan an hau ve sap sap bawk a. A tlakna a san vak lo avangin eng em a tih ka ring lem lo bawk nen an inbuaipui theih mai ka beisei avangin ka awmna atang chuan ka lo thlir reng a. A nia, naupangte hian chakna an neih zual zelna tur atan hian anmahni inrin ngamna hi an mamawh em em bawk a, chuvangin a engamah hmaa an inrin tawkna han tihhniam sak khan an thil tih theih reng pawh an tihhreh phahin ti thei lo anga han lan mai kha naupang rilru a nih tlat thin avangin. Mahse, ka rin lo deuh thil a thleng chu lo niin naupang ho chuan Aumuanpui, Laldawma ke hi a kawi vek a nia, a ri rup rup thei tia avin an chhak lama tleirawl thukhawm lam chu an hawi chho va. Chu veleh naupangte awmna lam panin hmanhmawh takin ka tlan thla ta nghal a. Naupang ho bul ka zuk thlen chuan thing atanga tla bera chu a laiah hian a kut khing hniha a ke rek ding lam dawm ran hian a lo thu a, a ngik deuh faih faih a, ka kun hniam a, Mama, khawi maw i ke chu ka lo en ve chhin dawn em ni ang? kan ti a, ani chuan mittui tla par chunga ka mita rawn en chungin a kut chu a la sawn a, a ke chu ka han khawih a, ka khawih rual chuan a ri deuh rep a, a na ti chu a eu zawk a, kei ang ruh lama hriatna engmah nei chhin lo tan pawh a tliak a ni tih a hei theih hauh loh. Mama, a na i ti em? A ruh hi i tina deuh a nih dawn hi, hlau miah suh aw, a dam leh vat mai ang tiin ka han thlamuan a, ani pawh chuan a lu a lo bu ve nghat nghat a. Naupang kea dawm chung chuan kan dak chhuak a, puan emaw a tuamna tur awm ang kawl in awm em tih pahin tleirawl ho, tleirawl ti ila kum 18 bawr vel chu ka han melh kual a. Pakhat chuan, Kha, hei hi hmang rawh tiin a puan nem thleh that chu hlauthawng hmel taka min en pahin min rawn pe a. Puan thleh ka han phelh chuan hmanhmawh taka thleh a ni tih hriat takin phul ro a kai niai a. Tichuan, naupangin a tlakpui thing zar ngil lai chu ka elh tliak a, a ke a chet loh nan them ka dawhsak a, an in lam panin kan inpawhaw thla ta a. Tlang panna kawng chu a thui tham ve deuh avangin kalkawnga hmun remchang lai deuhah chuan a vawi khat nan ka han chawlhpui a. Kan innghat fel tih chuan, Mate, a na em? I lawn sang thei lutuk alawm tiin a u chuan a'n bia a. Ani chuan, Aw na, au Muanpui, a nu ten min hau ang em le? tiin a chhang a. A u chuan, Hau lo ang, hlau miah suh, I tla palh a nih kha, tiin a hnem malh malh a. Kawng laka vawi thum kan chawlh hnu chuan an in chu kan thleng ve ta a. Damdawi in lam panpui tura an inpuahchah lai chuan bathlarah an ui thlunna bulah chair an dah thuin niliam tur a zat vel a lang sen phat chu thlirin Ka thu ngawi reng a, Vanduaina hian hun bi pawh min ruat sak lovin a duh hun hunah min rawn pawm thut zel mai chu a ni a. Chhungkaw zahawm tak lakah pawh a inluling em emin mi hausa leh rethei a thliar hauh bawk si lo. A chang chuan tum bik nei ni awm mai hian a che a, pan bik nei ni awm tak hian a kawng a zawh tlang pawp zel a. A pan leh tum bik te hi ka lo ni ve hlauh mai ang tih ka hlau ngawt mai. Hma lam hun sekhawn khat pawh ka hre lawk der mai si lo va tiin ka inngaihtuah neuh neuh a. Chutih lai chuan i va inthlahrung ve a, i lung a len hmel bawk si. He mi khawmi hi i ni em? tiin naupang u tleirawl nula Tlang atanga ka chhukpui zinga mi chuan nui sei chung hian min rawn bia a, a lam hawi pahin, Aa, lungleng la ve, ni tla tur saw a mawi em a, ka lo thlir mai mai mawle. Aw, he mi khawmi hi ka nia, veng chhak lamah khian kan awm, tiin ka chhang a. Ani chuan, Vawiina tlanga i lo awm ve kha chu a tih ziahin a lawmawm ngawt mai. Awm lo la chuan kan buai viau ang, Kan lawm lutuk a nia aw, a ti luam a. Sawi tur vak ka hriat loh avangin ka nui suk ringawt a. Amah bawk chuan, Muanpui ka nia, ka nu te chuan Mamte min ti thin. Nang enge i hming ve? Engtin nge an koh che? a ti a. Ka hming chu ka hrilh a, kei pawh Mama tiin ka chhungten min ko thin tiin ka chhang a. Ni a tla fel tawh a, Muanpui nau pawh damdawi in lamah an hruai fel tawhin khua a thim hnai tawh bawk nen haw zai rel ka hneih ve ta a. Ka haw dawn chuan in tha zel mai ang, a dam leh vat ang. Chanchin min rawn hrilh ve zel dawn nia ka han ti a, ani chuan aw le teh reng mai, a lawmawm tak zet, kan lawm tak meuh meuh a ni, a ti a. Ka liam a tul si. Ka zing tho hmai phih zo chuan hruk puan awrh chungin tukverh vel chu ka hawng a, a hnuhnung ber parda ka suih that malh malh lai chuan. Kan kawmchhak te tukverh a eng emaw te zawr chu ka mit sir chuan a hmu zuai a, ka en chiang nghal thuai a, ka hmuh chian meuh chuan zing ni engin a chhun Kan kawmchhak tleirawl tarmitin a rawn chhun let de zawr chu a ni tih ka hrethiam nghal mai a, ka han en chiang deuh a, a hmai ngo ver mai, zing ni eng sen no chekin a chhun no cher mai leh a heh vam hiam mai, a chei mawi dan duhawm lutuk chuan ka mit a la ta tlat mai a. A hming ka la hre lo na a, ka hmuh fo tawh hnu a ni a, ka lo en chiang ngai lem lo bawk nen chuti taka mit la a ni tih ka lo hre ngai miah lo a, mahse chu mi zing atang chuan an tukverh a a rawn dah hun hi ka lo chang reng thin. A mak ka ti em em chu duhna leh ngeinatna piang tura hun danglam tak lo her chhuak thut thin hian chhungrila ngaihtuahna pawh rang tak leh inrin hman hmaa a thlak danglam thut thei thin leh mitin a khawhmuh a ti danglam thar thut thin hi a ni. Vawi leh khata ka rilru thlak thleng thut theitu tleitir hmeltha i chuan ka thinlung chu a luah tlat tawh avangin a hming hriat chakna chuan ka khat tlat a. A hming chauh chu ka bengin ri a hriat chakna ber a ni tlat tawh mai. Ka nau ka cousin hnenah chuan a hming chu ka zawt ta pawp a, ani chuan Ramtei a nih thu leh an inkawm thin thu min hrilh a. Uma, Ramtei chu tunah ber kher tinge a hming min zawh a, a hma pawhin i hmu ve ziah tho sia i hre tawh ang chu ka lo ti a, kan school ah pawh hmeltha an ti hlawm lutuk mawle. Engmah ni love, thenawm lawk ami tun thleng thlenga a hming la hriat loh kha a zahthlak ka ti ve deuh alawm mawle, chuvang mai mai chu. I star a ni chiang mai, kha i mitah khan a inziak vek alawm, a awm lo hleinem, a hmel a tha ver vawr em alawm le. I va hau reuh tak, chutiang a ni lo, naupang a nih khi naupang. A naupang tawh lo aw, kum 70 a tling ve tawh, kan inrual chiah a, kei aiin a thlain a naupang hret. Duh tawk teh ang, kha hei hi lo dawm teh, siam zawh vat a ngai a nia. Tlai khat chu ka navi chuan Ramtei chu lengah a rawn sawm a, an rawn inzui lut dun hlawl mai a, ka rin loh lutuk a, an rawn lut dun hlawl mai chu mak ka tiin inrin lawkna pawh awm lova min ṭhawng thut an ni bawk a, ka phawk deuh hru a, Ka lai deuh tlat mai leh nghal a, chhungte tumah dang an awm loh avangin kan pathum chauh chuan kan awm a, sawi tur engmah ka hriat loh avang chuan ngawi rengin an titi chu ka ngaithla ve tawp ringawt a. An titi mek lai chuan ka navi chuan, U Mama hi sawi tur pawh i hre ve bang si lo va, thingpui i siam thiam zia kha ka hrilh dawn nia tih pahin a nui deuh hek hek a. Ramtei chuan van in chak a lo ti deuh zuk bawk a, chutia Ramtei a lo tawng ve takah chuan engtin emaw tak hian ka awm a, lawmna leh hlimna ni chiah si lo danglamna mak riau mai chu ka nei deuh tlat a. Tichuan phur takin ka inlak pah ve na chu dah thain thingpui chu ka lum a, kan inho pah chuan kan titi pah bawk a. Chutiang chuan ka nau chuan a hman hun apiangin leng turin a sawm ziah a, ani pawh chuan a hreh lem lo avangin a rawn leng ve fo bawk a. Chutianga kan inkawm tak zeuh zeuhah chuan kan inngainain kan inkawm ngaih ve sawt viau a, nui sang chunga mit leh mit a intawn fuh tum pawh a tam ve tial tial a. A chang phei chuan tlang lamah te lengin phulah te thuin tlai ni tlak thleng thleng te kan inkawm ve ta fo a. Mahse, chung hunah pawh chuan ka duh thu leh amah ka rilru put hmang erawh engmah ka hrilh ngam ngai reng reng lo. A chhan chu ka hmuh ngun poh leh ka phu lohna lai chu ka hmu tamin a lakah ngaihsakna bak engmah thil dang ka lantir ngam lo va, ka inzep tlat mai a ni. Aw, tleitir dawn tuai te, i sak hmel ka tawn changin thinlai a hlim thin ngei e. Mahse, ka dawn lungruk kim tea hlan turan phu loh zun i kai si a maw? Duh tak te bula huaisenna nei tura ka chak tawk lohna chu ka hmelmah ang hialah ka ngaih phah a, chu thahrui chak tak chu ka hneh thei thlawt si lo. Tun ang hun hi chu ni se ka zahna chu tawn tlangin ka duhna chu ka mualphui ka mualpho pui ngei ang le. Mahse, mikhual tan cham reng theih a ni lovin haw a ngaih hunin min nan hun a lo awm lo thei thin si lo. Haw tura ka insiam mek lai chuan ka navi chu a rawn tho a, thingpui te kan han inzawh chuan ka bag chu a khai a, Ka han thlah ang che, ka lang le, a ti a, kan inzui chhuak dun ta a. U Mam, Ramteiin i haw hun tur min zawt a, ka hrilh chuan a ngui ve raih mai. A ngeinat thu che hi min hrilh ziah sin. Kei pawn ka ngaina lutuk. Engmah i hrilh lo em ni? Aw hrilh lo, a tan midang tha tak tak an tam dawn em a, ka lo inrawlh buai ve chu a tha ka ti lo alawm. I va mawl tak a duh lutuk che, Fela tihzia che pawh a sawi ziah asin. Ni e, ka mawl ngawt mai. Ka duh em em hnenah ka duh thu ka hrilh ngam tlat si lo va, tunah chuan ka liam a tul si.